Lalpa ropui leh thianghlim, tidamtu, hmangaihtu leh siamthatu i nih avangin ka lawm e. Vawiinah hian i tihdamna beiseiin i hnenah ka rawn kal e. Rilru, taksa leh thlarau tihdam ka ngaihnaah khawngaih takin min tidam ang che. Engkim siam thara siam tha vek theitu i ni tih ka hria. Jeremia bung 70 chang 14 a a inziah angin, Aw Lalpa, mi tidam la, tichuan ka him ang. Ka fak fo thin chu i ni si a, tih hi ka tawngtaina a ni. Ka nunah hian ka hmuh loh lai pawhin hna i thawk reng a, ka chak loh lai pawhin min lo dawm reng thin avangin ka lawm e. Ka rilru natna te, Taksa natna te hian ka nun a tibuai ve fo thin. Mahse engkimah hian thlamuanna min pe a, min hnehsak zel thin avangin ka lawm e. Ka thinlung hi hlimna in min chhungkhat la, natna te, harsatna te hian engmah in a hneh thei lo che tih ka hria e. Min tihdam tawhna leh min tihdam zel dawn avangin ka lawm e. Isua Krista hmingin. Amen. Jeremia bung 30 chang 17, Ka ti hrisel leh ang che a, i hliam zawng zawng chu ka ti dam ang, Lalpa thuchhuak chuan a ti. Hnawhchhuah an vuah che a, tuma ngaihsak loh zai awn a nih hi an tih che avangin.